Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. April ni sarih sanghnih 25 thawhtan ni a ni a. Myanmar lian nghing vanga thil thleng hrang hrang kan thlir ho leh dawn a ni. Thil lian tham thleng a awm te nih lem loh chuan news lampang hi kan rawn tichhuak hlawh rih lo ang. A hmasa berin India leh Myanmar ramria thil thleng hi han thlir hmasa ta ila. Kan hriat theuh angin India Central Sorkar chuan India Myanmar ramri zawng zawng hung a duh nih kha. Manipur State Sorkar chuan hei hi bawhzuiin March ni 25 atang khan ramri hung hna hi an thawk tan a. Tichuan, April ni khat khan Myanmar leh India insumdawn tumna pawimawh tak Tamu leh Moreh inkar a awm Gate Number One an tih bulah BRTF ten ramri an hung mek laiin Burma sipai ten an lo dang a ni. A hmuna awm mi pakhatin a sawi danin chhun dar 12 velah BRTF ten Gate Number One bula ramri an hung mek laiin Burma sipai thawhpui Pyusawthi ho an lo kal a, thla te an la kual a. Tichuan, dar 12 leh chanve velah Burma sipai ho an lo kal leh a, India lamah Assam Rifle an lo kal ve bawk a. Burma sipai lam chuan min hriattir hmasa loin ramri hi in hung thei ringawt lo, in ban phun sa te pawh hi phawi leh vek rawh u, an ti a. An inberem thei lo nge BRTF te chu an bungrua seng felin an haw vek a ni. Eng thil nge thleng zel dawn ka hre lo, a ti a ni. Tin 2022 tang khan rambuai avangin Manipur state ah hian raltlan an lut nual a, chung zinga 250 chuang chu Manipur sorkar chuan dan lo a pem lut thubuai siam sakin Imphal jail ah an dah a, heng jail chhungah hian nunna chan ta te pawh an awm a ni. Tichuan, March ni 21, 2025 khan Manipur sorkar chuan heng an man te zinga mi 110 chu Burma Police hnenah an hlan tawh a, mahse heng an hlan raltlan te hi an reh ta vang vang mai a ni. Tamu awm mi pakhatin a sawi danin heng an thawn len leh tak raltlan te hi Burma jail-a khung leh an ni a, ka rin danin indona a phaw atan hmang an tum a nih loh vek chuan pawisa tan chhuah tir an tum a nih ka ring, a ti. Ni 20 dawn a ni tawh a, tun thlengin Burma jail-ah an la awm a ni. Awle, Myanmar-a lir nghing nasatna hmun Sagaing leh Mandalay te hi tun hma Myanmar lal ropui tak tak te lo awm thinna a ni a. Chuvangin, hmanlai lalte sul hnu tam tak pawh tun thlenga hmuh tur a awm a. Chutih rualin, archaeologist tha tak an neih loh avangin hmanlai thil hmuh chhuah loh tam tak a awm ve bawk a ni. Tichuan, lir nghing na tak avang khan Mandalay Region, Inwa khawpuiah chuan hmanlai lal ropui Meinui kulh a lo awm tawh thin ngei a ni tih an hriat. Mahse khawiah nge awm an hriat tawh loh chu lo lang chhuak nawlh mai a. Mahse he kulh hi engtiang chiah lian leh ropui nge a ni tih erawh an la hre thei lo a ni. Tualchhung mite chuan mithiam te rawih a, he kulh hi zir chian an duh thu an sawi a ni. Awle, kan video hmasa khan BIMSTEC Summit ah mi au hmai an sawm ve vang leh Thailand Prime Minister in an ram chhunga luh tir avanga mipuite lungawi lohna kha kan rawn tarlang tawh a. Tichuan, kha buaina kha zual zelin khawlaiah mipuite leh Thai Police te an innawr nasa hle a ni. ICC leh Interpol hial sawi rik a nih tak avangin mi au hmai a hlauthawng chuan April ninga zan la la khan a awm chen tur pawh awm lovin a rang a rangin Myanmar a thlawk bo nghal a ni. Tin Bhutan Prime Minister chuan April nili khan a Facebook account atangin Senior General Min Aung Hlaing nen an inkawm thei chu a lawm thu leh ram pahnihte inlaichinna chu chak zawk a kalpui a beisei thu a rawn post a. Mahse sawiselna leh temna comment chhe pui pui a dawn nasat em avangin darkar khat lek hnuah a thil post chu a delete leh nghal a ni. Myanmar mipuite chuan khawvelin min hawisan tawh a, keimahni chauhin kan mal tan tawh emaw kan tih lai a, Thailand mipuiten hetiang taka min thlawp sia kan hmuh hian biangah mittui a luang a, beiseina thar min pe a, keimahni vanga he an thil tih hi engtikah mah kan theihnghilh tawh lo ang, an ti a ni. Tin Prime Minister Narendra Modi chuan mi Aung Hlaia hnenah lirnghing vanga mipui sipaite nena inkahhai lailawk an puan chu reilote tan chauh ni lovin inkahhai hlen ni thei se beisei thu a sawi a. Tualchhung buaina hi tharum thawhna hmanga chinfel chi ni lovin politics hmanga chinfel chi zawk a ni, tiin thurawn a pe bawk a ni. Tin, Pu Modi-a chuan ram pahnihte inlaichinna chu tun aia nghet zawka kalpui a beisei thu leh lirnghing tawtte tanpuina kawngah India chuan theihtawp a chhuah zel dawn a ni, a ti. Pu Modi-a sawi ang ngei hian India chuan lirnghing hnu tang khan tanpuina hi vawi thum a pe tawh a, lirnghing hlim khan thlawhna-in tawn 15 rit tanpuina a pe a, a hnuah India indo lawng lianin a pe leh a. Tin, nimin piah lawk khan Lengpui Airport-ah Myanmar-a tanpuina thawn luh tur phurin India military aircraft a lo tum tawh bawk a nih kha. Mahse hetiang taka tanpuina an dawng nasa chung pawh hian Burma sipai sorkar chuan lirnghing vanga nunna chan ta te zangna dawmna a pek erawh tlem hle thung a ni. Khetit News in a tarlan danin nimin April ni ruk khan Burma sipai sorkar chuan lirnghing vanga nunna chan ta te chu mi pakhatah zangna dawmna Myanmar pawisa nuai sawm theuh a pek tur thu a puang a, hei hi India pawisa chuan 2000 bawr vel a ni a, US dollar chuan dollar 125 vel chauh a ni. Hei hi ram hrang hrang atanga tanpuina sum lut tawhte atanga chhutin a tlem hle a ni. Tunah hian ram hrang hrang 23 atangin lirnghing tuarte tanpuina tur sum lut zat hi US dollar million 138 chuang a ni tawh a, a la luh belh zel bawk a ni. Mi pakhatah zangna dawmna US dollar 125 nih chuan tunah hian nunna chan mi 4000 vel an awm a, mi 10,000 awm turah pawh chhut ta ila, zangna dawmna an pek chhuah tur hi US dollar million hnih leh chanve vel chauh a ni dawn a, a dang zawng million 110 vel la bang hi khawiah nge kal tak ang le? Tin, hei hi tanpuina sum lut chauh a la ni a, ram hrang hrang atanga tanpuina bungrua tawn za tam tak lut te pawh hi engtin nge an tih dawn? Hei vang hian mipuite chuan lungawi lo a, 2023 a Mosia thlipuiin Myanmar a nuai tuma thil thleng ang kha chu thleng tawh lo hram se an duh thu an sawi a ni. Kha mi tum khan ram hrang hrang atangin tanpuina tam tak lut mah se mipuite kutah thleng lo thung a ni. Khatiang khan tun tumah pawh hian a thleng leh ang tih mipuite chuan an hlau hle a, heng tanpuina tam tak lo lut te hi Burma sipai thuam chakna lek a ni an hlau a ni. Chuvangin, tanpuina pe duh chuan tualchhung NGO pawl hrang hrang kal tlangin pek ni thei se an duh a, mahse sipai lam chuan chu chu an control tlat thung a ni. Burma sipai lam chuan heng zangna dawmna cheng nuai sawm bakah hian building chhia te chu a chhiat dan an zir chiang hmasa ang a, a chhiat dana zirin tanpuina hi an pek belh tur thu an puang a, mahse hei hi mipuite chuan an ring lo hle thung a ni. Awle. Lirnghingin Sagaing leh Mandalay bial vel na taka nuai hnuin April ninga inrinni zan khan heng lai bialah hian thlipui leh ruahpui nasa takin a thawk leh a. Heng thlipui leh ruahpui avang hian nunna chan an awm hriat ni lo mah se, chenna in nei lo mipuite riah buk chu a sawp chhe hneh hle a, an riah hmunah te tui a tling khat vek a ni. Tin, he thlipui leh ruahpui avang hian chhanchhuah hna thawh pawh ti khaih loh nasa hle a, lirnghing vanga lei nghet lo te chu ti nemin Tang tam tak la awmna building te chu a chim mai ang tih an hlau hle a ni. Awle, tun tum atan chuan khati zawng kha ni leh phawt se, news lian tham a awm te nih loh chuan news bik hi chu kan rawn ti chhuak tawh rih lo ang. Thiltu leh ngaithlatu zawng zawng te video dangah kan inhmu leh theuh dawn nia.